Kan zir tur atana kan thlan chhuah chu nitinin ka thi thin tia tirhkoh Paula'n a lo sawi a kha zir ho kan tum dawn a. Nitina kan thihna tur chi nga vel tarlan kan tum dawn bawk a ni. Kan chang inngahna turah kal nghal mai ang. Thawnkhat Korin bung 15 chang 31. Unaute u, Krista Isua kan Lalpa a ka chhuanna che u chu chhalin nitin ka thi thin ka ti a ni. A thu kan chhiar Lalpan kan hriatthiam theih nan malsawm rawh se. Amen. Nitin hian thihna tur kan nei a, chungte chu a pakhatna tanah chuan nitina kan thihna turah chuan mahni hmasialna nun hi nitin hian kan ti thi thin tur a ni. Mihringa chak ber chu mahni hmasialna nun hi a ni a, chu chu nitina i tih thih phawt chuan Krista nangmah a lo nung zel dawn a ni. Hallelujah. Chu mihringa chak ber chu mahni hmasialna nun hi a ni a, chu chu nitina kan ven tlat tur leh kan thih san zel tur a ni a. Heti hian Testimony Volume pahnihna phek 35 na khan a lo ziak a, kan chhiar ang e. Kan nitin nunah hian mahni hmasialna chu dah that a, thunun mai tur a ni zawk. Paula chuan nitin ka thi thin a ti thei a. Nitina kan thil tawn te reuh te te a mahni inthihsanna hi hnehtua min siamtu chu a ni. Hallelujah! A van ropui em tiraw? Mahni hmasialna nun hi kan thunun tlat tur a ni thil dang zawng aiin. Kan nupuite, kan fate kan thunun aia pawimawh zawka chu mahni hmasialna nun hi kan thunun tlat tur a ni. Mahnia nawm tawl duhna, mahnia mahni inthlak hlelhna, mahni duhzawng tihchakna, mahni hmasialna nun hi kan thunun tlat tur a ni. Chu mahni hmasela nun kan thunun theih hunah chuan Krista kan lo nung zel dawn a ni. Mahni hmasela nun hi kan ven tlat loh chuan Pathian laka min then hrangtu ber a ni a. Chuan tuna kan chhiar zawh tak ang khan nitina kan thil tawn te reuh te anga kan ngaih sual a hi hei hi kan hneh phawt chuan hnehtu ropui tak ka ni dawn a ni. Sual hi a lian tak hi hneh hmasak kan tum tur a ni lo va, kan hringnuna sual te tak te anga lang hi kan hneh hmasak hun hunah sual lian chu kan hneh zel dawn a ni. Tihian kan en leh anga mahni hmasiala nun hi Pathian lak atanga min pawt hrangtu, min then hrangtu a ni thin a. Chuvang chuan mahni hmasila nun hi kan hneh ngei ngei tur a ni a, kan chhiar leh ang e. Sual zingah mahni hmasialna hi a hluar ber a, hei ngei hi Pathian laka tang pawh min then hrangtu leh thlarau lama buaina thlentu chu a ni, a ti a ni. Thlarau lama kan chak lohna bul ber pawh mahni hmasialna nun. Hei hi zu leh sa chen chauh tan a ni miah lo va, ringtu zawng zawng tan a ni. Mi zawng zawng tana kan hneh tur leh aw kan thunun tur chu mahni hmasialna nun hi a ni a. A tha lo em em a, vanram kan tih khi mahni tana nungte tan a ni lo va, midang tana nun tam tak neitute tana buatsaih a ni. Mahni hmasial nuna kan la kal zel a nih chuan vanram hi kan beisei ve thiang lo a ni. Vanram chu midang tana nungtute tan chauh a buatsaih a ni tih hi kan hriat ka duh bawk a. Tin, mahni hmasialna tel lo nun kan tih hi khawiah nge kan hman ang? Khawiah nge kan hmu ang tih hi tlem han tar rang leh dawn ila. Ram thim ram ro milem bia sakhua te hnenah chauh hian hmang tur kan ni lova ti hian a lo ziak a kan chhiar leh ang e. Mahni hmasialna tel lo nun tangkai taka hmanga Pathian tana inpek pumhlum inpek pumhlum kan duhna chu milem be mite ramah kher kala tihlan kan mamawh lo. Hei hi mahni inchhungah leh kohhranah leh kan vengah awm kan la thawhpuite chungah kan ti mai zawk tur a ni, a ti a ni. A van tha em tiraw? Chu mahni mahsiala nun tel lo hi khawiah nge kan lan chhuah tir ang? kan tih chuan mahni inchhungkhur ngeia mahni hmasialna nun hi kan dah bo tur a ni. Chutianga kan inchhungkhurah kan nupui pasal, kan u leh naute kan inchhungkhurah ngei mai hmasialna nun hi kan dah bo hunah chuan chhungkaw hlim ber leh chhungkaw nuam ber kan lo ni dawn ta a ni. Chuvang chuan hmasialna nun nei lo kan lan chhuah tirna hmun tur chu kan inchhungkhurah bul kan tan tur a nia. A dawtah chuan Kohhranah. Kohhranah hian mahni hmasela nun hi hmuh tur a awm leh fo thin a, hei hi Kohhran tibuaitu, Kohhran tichak lotu a ni. Kohhranah chu pawh ni lo, khawtlangah kan hnathawhnaah pawh, company lian tak takah te pawh a ni thei. Mahni hmasela nun kan neih hian company a tibuai a, khawtlang nun a tibuai a, Kohhran a tinuam lo va, Kohhran a tibuai a. Chuvang chuan mahni hmasialna nun neih lo, mahni hmasialna kan dah bona hmun tur chu kan inchhungkhurah, kohhranah, khawtlangah, kan hnathawhna hmunah hian mahni hmasialna nun hi kan dah bo zel tur a ni. Chutianga kan nun hunah chuan miten keimahniah Krista an hmu tawh dawn a ni. Amah erawh chu tunlai mi piangthar tam tak te chu kan hnathawhnaah te kan hmasial zia an hmu a, rawng kan bawlna hmunah te kan hmasial zia an hmu a, kan inchhungkhurah tak ngial pawh kan unauten kan hmasial zia an hmu thin a ni. He nun hi kan hneh hma lo chuan Krista bawi kan ni thei lo vang. Chuvang chuan, Tirhkoh Paula nitinin ka thi thin a tih hi nitinin hmasialna nunah hian kan thih a ngai a ni. He hmasialna nun hi i thunun tlat ang u tih hi a hmasa ber atan kan sawi duh chu a ni a. A pahnihnaah chuan nitina kan thih lehna turah chuan mi sawisel hi kan thihsan zel tur a ni. Mihring nun hi a mak khawp mai a, Krista tel lo, Thlarau Thianghlim pawlna tel lo chuan mi dik lohna lai, mi chak lohna lai hi hmuh nuam kan ti, sawi nuam kan ti thin a ni. Tirhkoh Paula nitinin ka thi thin a tih hi hemi kawngah hian kan mamawh hle niin ka hria. Mi han sawisel duh mai te, mi tlin loh lai sawi nuam tih te hi kan tam em em mai a, tum kha chu Zu heh ve tak mai nia, ka thiante lah hian ka zu in hre thei em em a, ka nitina bawnghnute ka in thin lah an hre duh der si lo a, a ti a. Chutiang deuh chuan kan hringnunna kan thihsan thin tur chu nitin hian kan lei kan ka atang hian mi kan sawisel thin na hi kan thihsan a ngai nia. He nun hi kan thihsan loh chuan keimahni bawkin buaina kan tawk a ni. Buaina za sawmkua chinfel dan tha ber chu kan lei kan ven that a, thuhnuai rawlhna nena kan nun hian kan hringnuna buaina za sawmkua hi chinfel theih a ni. Tiin a lo ziak a, Mi sawisel leh nawr vak vak ching suh, midangte sawichhiat duhna rilru chu peih bo ang che. Rei tak a rawng a rawng lo bawl tawh ten hetiang rilru an pu hi Pathian lawm loh zawng tak a ni. Hemi kan chhiar hi chu ka in bih chiang nasa khawp mai hei, thangkhat lian dawn chu rawng bawlin Pathian khawngaihna avangin A khawngaihna avang chauhin rawng kan lo bawl ve ta a, kum 14, 15 vel Pathian khawngaihna avang rawng kan lo bawl ve ta a. Chutiang ni chung chuan mi sawisel te hi ka la ching ve hle niin ka inhria a. Rei tak rawng lo bawl tawh, ringtu nun rei tak lo pal tlang tawh, pianthang a lo chang tawh inti ten mi sawisel kan hrat viau hi Krista keimahni a la nung lo a ni tihna a ni. Chuvang chuan nitina kan thih san tur chu mi sawisel han hrat mai na nun hi kan thih san ngei ngei tur a ni. A pawi lutuk, a pawi lutuk. Lehkha kan han ziak a, kan han chhiar vang vang a, a dik lo lai kan hmu thei khawp mai ni. Zan mu thei lo te tana damdawi tul lova mut siai siaina tih sermon Addict Center hnena ka sawi kha engti kum nge ka chiang ta lo a ka upload a youtube ah. Ngaithlatu an tam khawp mai a, ka sermon upload zingah chuan a tam ber dawttu pathumna vel niin ka hria. Chutah chuan kum khatah ni 360 a awm tih kha confi tawkin ka sawi a ni. Chu chu ni 365 ah khan ka lo in ngai ngar ngar a. Chu chu a ngaithlatu apiangin Pu a, i thusawi kha ni 360 a ni lo a ni aw, ruk nga a ni aw an ti an comment ziah mai a. Ka lo mang reng khawp mai a, lehlam zawng tak chuan a chhan chu an ngaithla chiang tih kha ka hre a ni. Kan sawi duh chu mi dik loh lai, mi fel loh lai, sawi nuam, mi sawisel nuam kan tih chuan Krista nitin kan thi lo tihna a ni. Krista neitute chuan min midang an lo sawisel a nih pawn sawisel loh hi an tum hram hram thin a ni. Keini chu mi pali nga vel han awm khawm ta ila a chhuak hmasa sa kha kan han rel zui nghal thin a. Kan awm khawm let let a, a kal chhuak hmasa sa kha kan han fak te te a, a chhiatna lai kan han sawi leh nghet thin a. Heng hi ringtu nun vanram kal tur nen a inhmeh lo a ni. Chuvang chu nitinin mi sawisel kan hratna te, mi dik lohna kan hriat theih em em na hi kan thihsan thin tur a ni, a ti a ni. A pathumna chuan nitina kan thihsan leh tur chu Iksikna leh mi dik lohna kawh chhuah hi kan thihsan ngei ngei tur a ni ti hian kan chhiar ang e. Iksikna leh mi dik lohna hmuh tum tlat kha mi dik lohna hmuh i tum tlat kha bansan rawh a ti a ni. A chhan chu i bansan lo a, i thihsan loh chuan ramhuaiah i chang mai ang. Vantirhkoh sual ramhuai Setana kan tih pawh hi hetianga ramhuai a channa chhan, sual a tlukna chhan pawh hi iksinga thinlung kha a vulh len tlat vang a ni. Ramhuai aia hlawm zawk chu iksikna thinlung hi a ni a, a dik chiang hle a ni. Tihian kan chhiar ange, Ramhuai aia hlawm zawk chu thinurna leh iksikna thinlung hi a ni. Lucifer-a pawh Lal Isua Krista a iksik tlat a, a thi tlat a, chu chu a tihhlum vat lo avangin van atanga hnawh thlak a ni a. He iksikna hi kan thinlunga a awm chuan ramhuai aiin kan hlawm zawk, tual thah duhna a hring mai a ni. Mi kan iksik tlat chuan an chhiatna tur kan zawng ngar ngar a, keimahni pawh thlarau lamah kan lo thi thuai thin a ni. Chuvang chuan nitinin i iksik thin, tunge i iksin, i iksik, i hnathawhpui a ni maithei, i rawngbawlpui a ni maithei, mi hlawhtlinna i lo tum bur thin em? Tum khat chu Almera kan tih hi kan unauin hna kan thawk ve nasa khawp mai a, patel lovin keini unau za hi kan sei lian a, ka nu hovin ka nu hian nitin chhang a kang a, kan harsa khawp a, miin kan luh a, thla a tawp dawn hian kan buai thin a ni. A chhan chu current bill pek a ngai, in luah man pek a ngai, buhfai a zo chiah zel bawk a, thla tawp lamah hian kan buai thin a ni. Mahse kan unau zahin kan sikul kal lai kan chawl tawp a, sikul i kal tawh lo mai ang u, hna i thawk ve tawh ang u kan ti a, hna kan thawk a, tah chuan khawl bawm kan siam a, kan khawl kerh kerh a, almera kan lei ve ta a ni, tip thing a siam ngat kha kan lei ve a ni. Amah chuan thir thingremah hian thir thingrem pahniah hian kan unau thawmhnaw hi kan vawm khawm vek thin a. Ka farnu ten nula ve a, almera an it ve a, tah chuan cheng si nga man niin ka hria Burma pawisa in maw? Tah chuan almera kha tit thing ngata siam kha kan an lei a, tah chuan kan vengnu nu pakhat kha a thin a lo rim ve ringawt mai a ni. Keini lah kha kan lawm teh reng nen kan unau khanin kan order kan han la in kan ina kan han dah chu kan en kan en mai a ni mawi kan ti lutuk a mahse kan veng nu pakhat kha heng meithai ina hetiang han dah chu a inrem lo a ti tlat mai ni chu kil khatah khan a lo tum bur mai a kan sawi duh chu iksikna thinlung hi nitina kan thihsan tur a ni. Mi lawmna i lawm thei lo a nih chuan nangmah kha i fel lo a ni. Iksinga thinlung i kan thihsan loh chuan a tawpah sualah kan tlu leh mai a ni. Ramhuai min chantir thin, min chantirtu a nih vangin hei nitina kan thihsan tur a ni. Ti hian en leh ila, midang dik lohna hmuh tum ringawt maia hun kan hman hi a dik lo a, kan chhiar ange aw. Midangte dik lohna hmuh tum reng thin i nih kha sim tawh rawh. Tunah i tih tur chu nangma dik lohna siam that leh i chhunglam hmelma do hneh hmasa kha a ni. Kan thinlung hi kan hneh hmasa phawt tur a ni. Inhnial kha sim la, remna siamtu nih tum zawk ang che, a ti. Nitin hian inhnialna te hi kan sim tur, kan thihsan tur a ni a. Chuan a bik takin midang dik lohna hi kan thinlung atang kan paih vo tur a ni. Keimahni dik lohna zawk hi kan inhmu hmasa zawk tur a ni a, kan insiam tha hmasa zawk tur a ni. Chu chu nitina kan thihsan tur te an ni a, a palinaah chuan nitina kan thihsan leh tur chu kan phun chiarna leh kan uikawmna hi a ni. Ringtu piang thar tha inti tak tak te pawh uikawm hi kan tam khawp mai a, a tam zawk kan nih ka ring. Tin, phun chiar tak tak te kan nia. Hei hi nitina kan thihsan tur te zinga pawimawh ka ti em em mai nia kan chhiar ange. I phun i phun chiar i phun chiar avang leh i uikawm em avang hian Pathian pawh a lawm lo va a ti. Phun chiar tak hi Pathianin a lawm reng reng lo. Thil an ti lek a phun chiar reng mai. Ti tau reng mai. La siamtu'n ti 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 tau tau, ti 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 tau tau a ti ang khan maw? Eng pawh ti ila phun chiar tih tauh hrat reng hi nitina kan thihsan tur chu a ni a. Chuan mi uikawmte hnenah hian Pathian a lawm lo a ni. Nitin hian kan thihsan tur chu mahni tan chauha nun duhna, mahni tan chauha nun hi kan thihsan ngei ngei tur a ni. Thawkhat lai ka tawngtai hla chu Lalpa ni khatah mi mipa ni khat tan tal thil tha ti thei tur min pui rawh tiin ka tawngtai thin a. Member te ina tawngtaina kan va sem hian tu dang mah an hlim lo, keimahni kan hlim a ni. Vawiinah mi pakhat tal mi tanpui ila, sum leh pai ka va tanpui thei kher lo ang, mahse tawngtai pui nan hun ka hmang thei a. Tin a bik takin aw uikawm hi kan nunah kan thihsan ngei ngei tur a nia, hei nun tihriawmtu a ni en leng aw ti hian a lo ziak a. Pu a a ti, i nupui uikawm zet mai leh mahni hmasial zet mai khirh bawk si kha i thunun i in inthunun tir reng teh suh a ti. Pa tam tak pawh hi nupui te hian min thunun ve thin a nia, a dik ta rawh u, min thunun thin a ni. Kan nupui te uikawm lutuk leh thahnem ngaihdan dik lo te hian pa tam tak te hian rilru zau tak kan put laia rawng bawl tura ke pen kan ke pen kan tum lai hian kan nupui te min thunun chan hi a awm fo thin a ni. Hei hi kan sim tur a ni a, ti hian a ti. Rilru hmun khat inpu a Pathian in rawk dun a ni, a ti. Nupa nupa uikawm rawngbawlna huna i uikawm tlat te hi Pathian rawkna a ni, a ti a ni. In insawi ri thei em em a, mahse vante khian in daw tih a hre reng a ni, a ti. A keiin chu kan ri thei lutuk a, ti te pawh hi tak tak a sawi chu an uikawm thin vang a ni. Kan ri thei kan tih laiin keini aia ri thei zawk tanpui ngai an awm tam teh mai a nia. Nitina kan thihsan thin tur chu engmaw? Kan phun chiar lutuk te, kan uikawm lutuk te hi kan thihsan ngei ngei tur a ni. Hemi i thihsan loh, ka thihsan loh chuan Pathian rawktu kan ni. Mi harsa zawk te tanpuina thinlung kan put loh chuan Pathian dodal rawktu kan ni a. Amaherawh chu thil phal dan dik lo hi awm ve leh tlat mai a, chu chu an en leng aw. Thil phal em em, mahse thil phal dan dik lo hi a awm a. Tukin chu kan zir hi a dang viau mai thei tawh aw, hun takin kan ngaihtuah dawn a nia. Mi thenkhat lakah chuan a ti, Ui, i ui kawmin hma i sial hle a, i mi ngaihsan zawng te lakah chuan engkim i phal a, a ti. Thenkhat chuan kan mi ngaihsan zawng te hnenah kan thil kan phal kan thil phal em em a, amah erawh chu kan inchhungkhurah kan nupui fanau te, kan u leh nau mi harsa zawk te tan erawh kan thil phal leh miah lo hi Lalpa lawm lo a ni ti. Kan mi ngaihsan kan mi ngaihsan zawng te hnenah chuan kan thil phal huau huau a. Mahse, kan tanpuina mamawh te hnenah chuan kan uikawm leh tlat si a, a ti. I inchhungkhurah khan thil phal la, i pianpui unaute a ri thei zawk te hnenah khan thil phal ang che, a ti ni. Ti hian a ziak chhunzawm a, Mahse, i tih tur hmasa ber leh urhsun ber chu i chhungte an ni, ti a ni. Kan thil phalna hmasak ber tur chu kan chhungte. Kan unau hnai harsa te, kan kohhran member te hian kan thil phal tur a ni. Tam tak chuan speaker te hnenah chauhin kan thil phal huau huau a ka kha dik lo. Kan thil phalna tur chu tanpui ngai tanpuinaah hian kan thil phal tur a ni. Amen. Tin, thil phal dan dik lo, hei hi chu mak ka ti khawp mai a, ka vawikhat hmuhna a ni a, kan chhiar ve reng reng ang e. Hei hi mak ka ti lutuk a, kan chhiar reng aw, Testimony Volume pahnihna phek sawmriat pakuanah khan chhandam i nih phah beisei vang leh Kohhrana nihna i neih theih nan i thil phal hle mai a ti. Kohhran upa nih duh avanga thil phal te hian lo awm thin a ni. A mak ka ti lutuk a, hei ka ni zir chiang a, ka han bih chiang tak tak a, a lo ni thei dawn mang e tih kha ka ngaihtuah chhuak ta a ni. Hei Kohhran thenkhatah chuan ih kum tin Kohhran upa kan inthlang tawh aw, Kohhran upa nih duh lutuk avangin member te an tlawn a, an thil phal huau huau mai a ni chu. Khang kha thil phal a dik a ni lo a ni tih. Nihna beisei avanga chhandam nih beisei avanga thil phal hi thil phalna dik a ni lo. Kan thil phalna tur chu tanpuina mamawh te hnenah hian kan thil phal tur a ni. Chungte hnenah chuan engkim hi kan phal tur a ni. Mi thil phalte i Lalpan a en liam ngai lo va, mi thil phalte reng reng chu pek leh zel tur hi Lalpan a pe thin a ni. Hallelujah. Awle, a pangana kan zo tep. Nitina kan thihsan leh tur chu lansar duhna hi nitinin kan thihsan tur a ni. Amen. Lansar duhna hi kan nuna hlawm em em mai chaphona hi ni a, chu chu nitina kan vui liam tur, kan thihsan tur a ni. Lal Isua chuan lansar duhin rawng a bawl ngai reng reng lo. Chhiar ang aw. Mahni lawmna mai zawng lovin midang that nan an nung a, lansar ngawt tum lovin chhiar loh angin a awm zawk thin. Hallelujah. Krista chuan lansar kha tum lo reng reng. A Pa chawimawi turin a lo kal a ni. Hallelujah. Mi tirtu duh dan angin ka awm a ngai ni tih a ni. Keini chu rawngbawltute pawh, bawl lotute pawh kan thil tihna a langsar ber nih hi kan duh thin a, chu chu kan thihsan tur chu ni tlat si a ni. Lansar chakna, lansar duhna nun kan neih chuan a tawpah thlarau lamah kan thi mai a ni. A tawpah kan vui leh a, a tawpah mahni leh mahni ka inti chhe thin a ni. Chuvang chu nitinin heng lang lansar duhna thinlung kan neih thin hi kan ti thi thin tur a ni. A tawp berah chuan thihna chungchang kha chu duh tawk phawt ila, nitinin kan nun ve erawh a ngai a. A chhan chu Kristai minung a ni. Hallelujah. Kristai minung a ni. Minung Krista kan neih chuan keimahnian Krista a nung tur a ni. Engatinge kan thih fo thin thlarau lamah kan tih chuan Krista kan zawm loh vang a ni. A dik em? A dik a ni. Nitin hian Krista a nun ang hian Krista keimah ania a nung tur a ni. Ti hian Tirhkoh Paula chuan a lo ziak Galatia bung hnih chang 20 ah, Krista hnenah khenbeihin ka awm ta, nimahsela ka nung a ni. Keimah erawh chu ka ni tawh lo, Krista chu keimah a nung zawk a ni. Tin, tunah tisa ka nun hi, ka nung hi rinna nung ka ni, Pathian Fapa min hmangaih a ka aia inpetu rinnaah chuan, a ti a ni. Krista hi engtik lai pawn min nung a ni a. Chuvang chuan nitinin Krista min nung hi keimahnia a nung ve tur a ni. Hallelujah! Krista hi keimahnin a nung tur a ni. Tihian a tawp ber nan kan chhiar ang e. Ka tlantu chu a nung a, a nun avangin kei pawh ka nung. I tih tak tak theih hma loh chu chawl suh a ti a ni. Krista keimahin a nung em? Nge Kristai keimah a Kristai a lo thi reng nge? A thi lo Kristai chu. Kristai min nung a ni a. Keimah hian Krista lo nung ve tawh rawh se. Setenei an nung rei tawh lutuk a dik em? Setenei a thi tawh zawk tur a nia. Krista keimah a nun a hun ta a ni. Chu nun chu kan neih ngei theihna turin nitinin sual i kalsan ang u, sual i thihsan ang u. A bik takin mahni hmasialna nun hi mi tam tak chuan langsar takin sual an khawih lem lo. Amaherawh chu rorel huna thiam loh kan channa tur an channa tur chu Langsar taka sual khawih lem si lo, mahse mahni a nawm tawlna, mahni tana nun, mahni inngaihtuah thin te hi rah chhuah lo ho an ni a. Chungo chu hmui dang lep lepin rah an chhuah loh avangin aw sual puan em em tur nei lo mahsela Pathianin an ti tura rawngbâwl tura a koh min chhandamna an tih loh vangin thiam loh an chang dawn a ni a ti a ni. Chu nun chu kan thihsan a ngai a ni. Chungte chu kan sawi theih tawk ni se, kan thihsan tur chinga kan sawi tak te, nitin a nung tur kan nihna te hi a taka nunpuitu kan nih theih nan a thu kan sawi Lalpan malsawm rawh se. Amen.